ole tuna chuan khami kha kana china ka soi ho kha ready in alo om ta ni chuanin ama sabera hianin hei aluminium foil hi ka han da ta a han pha a tel kha achunga ka base ke ka ta kwal le a chan chu a bet lo nan khan ka tia ma se aluminium foil om ren chang lo na chuanin paper te po kha thei thawanga paper nga ngai lem lo ti tan po tel ta kha chuan a bet to lo ma sengin ka nei rem chang tho wangin aluminium foil kha kan da ta a chuan khami a do a changa kha kanuai ta atanoi ang khan noi phek ta hemi bial circle vel dai tur khan chuan achunga hianin hemi tomato sauce kha katat kwal le ta a changa khan chuan achunga khan khami a hma ka lo soi ho kha a in dot dan han ka da ta a chuan a du tan chuan purun sen te po ti theinga ma se purun rim ngai na lo tan hi chuanin ati lo le khan me ke chu tuna hi chuan purun sen tak hi chu ka da lo ta a chuan adu tan po sauce te po tomato sauce ngai na lo tan te po ti lo thei thawa ma se ti hmel moi ve ta a khang ka han soi ho kha he tian ka top ta ni chumo chuan kha oven a hian ka da tawng ta ni ka oven hi Morphy Richards 60 liters ani a chuan sorry ka preheat ve thin ta a ka preheat a mit som hi ka preheat a chuan an lo a hianin ti hian ti hian lat lo long temperature a hianin pizza a chuanin ka da sa ngai lo ta ni 150 a hian ka da ta a chuan hemi a hian hi ta hian chung le hnuai sa the han ka da ta ni chuan a minute a hianin pizza hi chu a hmin har vak lo wang khanin minute som thum in kar hi ka da tlang pui ta a chuan tlema tian an lo ta ka chuan tian ka han hong le a khami a minute ka seta lo la min lo deuh kha chuan ka ti bel le mai thin ta ni chu ti chuan alo min ta a hi ama in automatic in a in off ta a in off nuwa khanin a do kha in khoyanga a hmin chuan a chhung kha hei alo thawp ve ni chu chhang thawp ang type khan mo chuan khata khan kan off a ti bel ngai to lovin kan la chhuak a kan ei mai to don ani mo chuan